kan nu kan han tlei rol chuaka thian te ne nupui du zong kan han soikhom chang te kha chuan kan nupui tu te chu si hlir som kha an ni ringot mai han nei thei ngat ila kan nupui te han mel that dan tur chu soin a siak lo bo chelo zantin na chu wanram kai mai po a ul tur ani du thu sam khan nei tavek ila thian pachan te khan an nei thanga tang a han soi tak tak kha chu kan du thu sam po kan ai le rum zel langwal phan chang ni to hnu manin mamo po a kanin ngei vak lo lain mamo a min se tu thenom khoveng le chung ten nor na wang liao liawin kan han zong ve tapawa amak khop mai nupui hi azona zon chi po ani lo anaya nei chi alo ni hi du thu sam zon mu alo har e mai thian pasoma te hola in bilbolok ve te an han neya ai nga ma in kum in rual reng si kha min han in ti upat san ngal panga langwalaya mani nungzang nuai phareng khan nupui nei nu chuan an ban phatalova imamo minti te fo awang chuan mamo tharve taria wa kanin ngai chhove tadewa ma se boina pakhatala omtlat nei mai tur zo khi anwang ani ni tin naupiang tam tak zinga ka fa ti tur pakhat ma ngai lo chu khuanu min siam dan ani po karing tanek love mangan to pa chungten ani hi a fel atruana tha anung changpo a tha anti nge chu thianten ka hriat lo hlanin min lo ruk sak chu ni in kaleng lai min ko hoa kanupui tur chu karuma chuan alo thu thim map maya a han em awangin zanthima chuan ameng tle kiaw rewa cheiro kawa bo chena sa don si ve do tu samnen chuan awa in person ta si em ma se dalet le chi ni to heksu anuam le a she oma po kanupui alo ni don ta ani chu dana chuan in leng an tina kan han mudun tur chu kaini ang fan ngai lo ram la nei tan chuan a hupur om ngang mai ani po hupur ti sia takin amu kom ngal maya mi te ngum lang hi chu awar deuh sar aninga ya kan nu ngu mero athim mup maya a hang chu to san ala tletel kher chu ngai thiam a harsa ani a colorful vak lovin black and white ang tal pon lang se ala ngai thiam thei black ringot hi chu a ngai dam thei thlot lo ani light ka han off chu ama alo hang bok nen mu thei hi ani to lo sim athim em awangin khum ka han dab deuh chuan a hnute ka tok vu pala asa tapat mai iwa zaklo ve atiram maka ipasal ka nia lom ka ti poin ka du lo ka chungten an phal lo atitlat mai si inruk zana chuan hnunglam kanin chhon tluan zaka zanni zanthum aliam ta kan khosak phung chu kanu le pa te tan po hria thiam har tak ani thalkha lo zantin mai chu kapala chuan ka fapa hi apa vak lo ani anga tia kanu hne na aphun ru sep thin chu ka hre zeu ma se kanu pui berin adu miau hek lo le a soidan chuan kanu le pa ten pasali nei ma chu tuma mi pat mei chiat na man pui su min ti ati deuh tlat kanin ruto alom ti pon kan lain nei thalo alom ati tlat si ama hang bok nen khwa hi avar mul lo ani kapa be dong chuan thil chin chang min zot taringota ka hang soi fieta ka chuan kan hotir le meidonem ni ang ati tangota mi ma nupui nei inti ve to na kalain eng em ti lo ma ila malpui pali lo chu kopkim don lo riawin ka sia ma se angaina a om hlul lo kan hotir taringota kanupui a hota ka chuan khwa a harve vung tho mai ani po a hota kha achungten ani mewin pasal a mu chu an lom te reng nen an sil hai khop maya thilom zia an han zo chu an thu alo oi lutuk wang chulo ni in an mangang le ta sia pasal nei to te chuan ti apoi to hleinem va hole ro ti in an lo hauliam liama sunday zinga chuan choi mai in chung in khom hun kan manga kapa in thu a soi lai chuan kongka chu aloin hong ri ai ria ya rin lo dewin kan nu chu kongka puya chuan alo dak heu maya kongka puya chuan alo dak heu mai kongka biang heng ar pa in ti hian aw lo lova an phal to khatia ani berin an phal to alo ti nu kha chuan ka chung te bon an phal to chuan har sat na tu rom to lo chu ti khan hlim takin nom dun to ro an ti taringota
keipo chu lawma wangin lehlam hoin ka vei nuih suka ka hadar wo ala thlonzui zan kan mu chu kan lai ve deuh te pawh ani mahna ngam le ngam lova ka han chul kual chu kha chu ka zunna a lo ti nula ni khat chu kan nu dam lo sarop si chu kan kho bul lui te a chak ai ka khor saka alo wang phian le nga la khi le ro in min lo nuai bok si nen ka thim lut tu ti a ruwa ka dawa wangin ka hritlang don ngei ti ka hre thiam mai hetiang hritlang tira chuan zulum pip pep in a tha an ti chu ka hre ve to thin zan choi khama chuan veng mong mai thai zo zuar in lam chu ka pan ngala khua ala chhedeu bok si karen na om bok si lo nen a thim na samai sia ha mai lei to win ka tlupeka ka hadar la alo per chuak le dei si nen atu kho enga zonatan ka hmuchhia ta ringota mai thai in bula chuan in hau thom ri bur bur ka hriat awangin bang ong atang chuan ka va bia nu thloi sai hlupui apasal nu nung sual ve em awanga in tlan tait ve deuh reng thin chu achung te chuan ro eng a hiat sual si zuwa he bok si then mak la nei to lo mai ro ti in an lo zil mal mala sai hlupui la chuan kanu kapa ka then thei tak tak lo ka hmangai em ani ti in a lo chang ve boka chu ve le ka pia deuh thim lai atang chuan ama ro eng a nge mai chuan sai hlupui i tran na nga ya khan tang tlat ro a lo ti lung lunga atlu khuta a chatlangal dera mai tha in chu ka thleng ta nge ya zu chuan hlim la lung vat vat a om lo awangin nawa ka thlia maya chuan ka hemluma ka tlak pap papa ka in tam ta deuh bok nen zulum alo ni bok nen ka kai tran ta khop mai kan ti chawa ka hodon meu chuan zan lai ani trep to a mu le malpo nei lo kluk le ding on chungin kan nin chu ka four wheel thleng thei sama mu le mal nei to hek lowi ka thom hno ka hli lo po ka hre chiang lo kan nu a han em awanga pangtilum nga tak kianga chuan ka in thol ve ta ngala hapui thial rup rup a in min lo kwa ve sur sura har chiang lo ve ta chu chet po kan che pei teu lo mai keipo chu ka chat thla fel chu ani ngal ringota ka chip sama min phi dor chu chiang vak lovin ka hria min rek ngal nok nok chuan min ti har chiang dewa ma se kala vai roi thawa karen na om si lo khua a chiat awangin in chung la chu a thim cha mup mai bok si ka tingo chuan ka nu puite lo zen itum velamo ka sa don che ti in min rek chuak nok noka kan chem pui da na lama chuan min nam kat dor dora chem pui a chu ngei dona ka hriat awang chuan ka bula tuk ver om chu ka hong ropa ka zuang chuak ngala ka zuan chuana chuan misual tia autuar tur chungin alo zuang chuak ve ngal ka tlan chiat na lama chuan ka har chianga thomhno in bel map lovin ka lo tlan then nel ti ka in hre chuaka engwanga tlan chiange ka ni ero in ngei tuana man na om lo ka hnung loka min lo to si kan thoma midang lo harin min ron ani tabera athim em awang chuan kong hu tha thei hek lo khuara ka tlubok thlora min lo nang chinga min lo bo ngala enge moni thil nem deuh nuak chuan min do pel rela midang lo thlengin torchlight enga min lo chhun chuan an e duala kapala chuan adama sutin chempui hum chungin kamong bora chuan min lo bo ran mai boka mi pat na phantung te po kan nang hial ome thilom zia kan han soi chianga khadia ka rui holu tukha kan ruma emo ka lu ti in kapa te ruma zo ka lo lu ta kan nu bula emo ka in thol ka ti kha kan nu bula zo ka lo mukuk chu ni in kapa dam lo men pui lo ho chu nu pui te mamo reison thak turin a silfen lipin lo in thol ve a lo tuma chutia ma ni nu pui te kianga lo mut khal takuk chu zen tu me momin lo tia kaloin then nel chu a lo nia nui azadu lo nge mai nu pui te lo nei ve ta ka chuan a chom na tur tap chaka nu pui te lo nei ve ta ka chuan na chom na tur tap chaka zonang kha a lo ringot lova kan nu hi mela mal som na dong tam lo ma se na thola ma ero a chhor tlak phi ana hanti thin rimila
chumi khami chu ti su han ti ila ti ro ti ngai mi lawa ma mi chi alo ni bok nen azia phian mai englo then tur nei ve lo ma se sumdon lam hi a then ve na lam alo ni boka eng emonep noi zor kwalin dorte kan siam saka ahminga nep noi ngor ngor showroom kan wa saptong atel ve sim sim awang chuan alom ve khop mai kei eroin kan open lai atanga kalochak em to angin fanau te nain hanlei kang deuh se motor kala zui san de yang ti hi karil ru alian ber alani reng mai